chibai vek ule voin chu World Cup lam hoin Argentina la Egypt Inkhelh chungchanga player te thu soi thlir hawang o anni andik lo ti lam kha kan soi tumani hran lova player te thu soi ang hi Mizo tongin kan ran chop chuak top don ani kha thil kha ropui em rilru put mangle omdan min filte pathian hne na lom thu om se player zong te chunga lom thu ka soi du ani na tho ropui tak an thok ani nangma ni le he pola om zong hi ka chuang khop mai cheu Egypt mipuite wang hian ka chuang tak zet ani voin chu bol kha kan kuta om kan thunun ani a top thleng khan akal tluan ani stadium chunga khan thilmak pui a thlenga pathian hne na lom thu om se player zong le he pola om zong te hi ka chuang tak zet ani Egypt mipuite wang hian ka chuang ani inva mipa inva huaisen romve player te hi mipa huaisen tak inni lom thu ka soye pathian remruat ani chuan kan zawai hian malam huna thil thazok kan latong nge yang imitui tlingkha lungai na mitui nge ni ne chi in oma wanga mitui tlazok ni le apani hian ani voin khan ne chia kan ni khawvel hian amuvek alom khatiang thil chungchang kha chu soitampo ka peilo 2-0 in ma kan hruaya result 2-0 ani nule thil engkim mai min hekna zong kan du lo zong thlira a thlen tak vek nu khan gol ni na kha engwanga kan sel la suta mai nge anni ka hremia lo a chan tur om ang reng ka mulo referee khan gol ni na kha sut adu hrimma ma se pathian zara sut talo lo ani hamma sabera chuan Egypt journalist te ai o in zawai chunga lom thu ka soye Captain Hossam Hassan le player zong te chunga po in zawai hian kan chuang khop mai cheu ma se han suite minute somsari pangana nu khan player te khan Inkhelh zo to emoti rilru put mang in the minute somsari pariat na thleng khan ma in la hrang thosia ai te lo mai Inkhelh zo to ti in kan in thla da mi lo khawvel champion lai kan ma chhona ni ti kan in hrang alom Inkhelh ma po in team chak tak le champion turarin kai berte zinga mi kan ma chhon don ti kan hria ani ma se thei top lo chhuah sang deuh ngat ila chuan danglam na lian tak asiam nge yang ka chhuah ma deuh kha chuan player zong te kha an chaw che to hle ti ka hria pathian remruat ani ani na turang chu pathian hian aduang lok sa ani pathian hne na lom thu om se voin chu nangma mi mal tapo in Inkhelh thiam pui pa ber ini in elna chung zong khan player traber ini chiang mai han soite ri chu anu khan ene iriru omdan chuan mi Inkhelh tran tira ta haron thlop tlat tu cheu mipui infant nena hian thu cha du ene inai ama saberole pakhatna chuan engkima pathian hne na lom thu om se result wang le kan thil ti achieve wang hian pathian hne na kan lome fans mipuite chunga lom thu kan soi kan thil thlir le tum ampo asang ani minute som Hnuhnung ber thleng khan thei top kan chuat chho char ni minute som Hnuhnung bera kan chet sualna hrang lekha kan poma ma se atopa chuan khawvel champion kan ma chhon miau ani pathian hne na lom thu om se soibel tur vak po ka hrelo hey in elna hian chanchin tharo isiam ani thatakini khela in elna ma pressure sang takha entin ngei ma chhon le ni pressure te chu a omalom football khel don chuan sang ber thlenga I khel angaya pressure po asang nge yang ni pressure po a omalom pathian hne na lom thu om se pathian hian mimal pakhat a choi moya hlotlin na a pethin pathian hne na lom thu om se voin chu lim taka om kadu viawasin kan kong zo to china hian kalung oi to ke ni pathianin kan tana adun lok ang ani ni in elna in ma chon chu ropui khop mai Inkhelh dan po kha ropui thlot voina referee che dan kha enge inai dan referee che dan mo gol lu lai kha kalo mu chiang chia lova
dik takin a thaviau chuan ka hria ma se locker room ah khan iPad a oma chutah chuan fiatna thalak video footage te kha an lo ena jiga goal an cancel chan kha ka hremi alo goal lu lai kha ka hmu lo hrim hrima goal ah khan enge ka hmu po ka hrelo le ka phei huna ka enang goal Hnuhnung ber po kha hamdi t-shirt kha a thlir kok kha ka hmua hamdia khan ama main a pot thlir don silowa ama po thlir la ani silo ma se keima nge yina fia taka ka hmu ma chu engma ka soi theilo chu wangin Inkhelh chungchang a po thu fia ka soi ma in ka hmu ma sak phot anga yani ma se atopa ero goal angin an pom ta thawa pathian hena lom thu om se pakhat le chio captain hei hi Egypt team tana World Cup an chet that ber trum ti in isoi thai mayangem hey in elna tranga zirlai zir chu omani chuan enge ni a chuan Egypt mipuite nena enge thu cha du inai ni e Egypt fante chunga min thlop that e mawangin lom thu ka soi ma sabere kan hnual lo min ngong lo katilo ma se za pek kan tum tlat ani atopa chuan Inkhelh liana hian thil te reute hian danglam na asiam fo train ani min support na lom thu ka soi non le Egypt atanga America thlenga local te chunga le heta cheng mipuite chunga po turwak ka hrelo arab khawvel pumin min thlop tlat ti kan hria kan hrang ani thei top chuat chung khan kan hlo tling hram bok ani kha Lautaro thil thleng kha enge ni min hriu fia thayem thun chun hnu man nuam ule ne na chan kha harsa kop mai kan ma a 2-0 in an hruaya din hmun a khirh man hle ani ma se a top thlengin kan team te hian bei seina hlo lowin an nora goal kan nor ngat ani first half a khan goal thun na hun tha tam tak kan neya ma se kan khung thailo second half a ero an goal ni na hnu khan kan team te hian rilru chakna maktak an lan tira tlom ngai na le inpek na ne na khel chungin match top lama kan bei na sat e mawang khan phu takin he ne na qualification hi kan changta ani Lautaro Lionel Messi-a hruai tu bit ni na leadership chungchang isoi to voin khan team ma hruai ne le mai Lionel Messi-a hruai tu ni na big hi en tin nei hrilfia khel mol chunga thil ti tang hian a hriat vek mai ni tina thil min zir tir le min hmu tir te hi ka ngai sang tak zet a chan chu a ropuya kan ma hruai tu le kan en ton ber kan leader ani tlat voin khan kalampana aron tlan ka hmu a atopa phei chuan a hlim hle ti ka hria elmol chunga khan nuam ti taka hlim turin ka hrila a chan chu a phu hlia ani kan team tan hian engkim kan la pezel don ti ka hrila a bik takin ama tan liao ani a chan chu hei hi a World Cup Hnuhnung ber ani to a min hruai thui to hle bok ani Lautaro ne na in chana wang hian kan ropui che a treja Argentina tangin kan ran thok chuak mek ani thil pakhat ka zot du che rilru alo lut na yem in homa tanga zataka chung khan minute som chau hun ala oma 2-0 khan kan la tlom zuya rilru khan tlom mai turanga in shiat na halo panem he zona ka zo chan che chu match stop khan ta ne la kha in zoom thailova trap chuak hi la an nuk awul le ani hatiang hun lian thama khan kan rilru khingbai le hloma kan rilru nual rui mai dressing room chunga pokhatiang kha kan ni vek chakop mai achan chu hetiang din mun tran na a chuan kan khingpuite anglaka phei kha chuan engkim a khirh ema minute tlem te chunga 2-0 a kan tlom na huplet le kha chu rin phak po a harsa hle ani ma se ma ka soi to angin team te hian rilru chakna character rin tlak tak an lan tir le ta a huai sen na le he in elna chak zel du na pui zel du na thinlung kha kan putlata
khingbai te gol no hrang du na rilru kan put hrang awang khan topa phei chuan kan thil don lom man hi kan phu hlia ani Lautaro idam mo. Hi fox po ta tlang Sebastian kani hetiang match khel harsa tak te hian thilian thamzo po in machon the ni ti in rinto na siam chewem kalome match tin hi amalte te in kan machon zel ani chma sabera po khan kan harsa ve hle a ma se kan paltlang thei ta a thian te soi po kha kalo ngai thlato a match masa chungchang an soi khom khan welcome masalama po khan harsa takin match tam tak kan khela Arabia laka kan khelte Netherlands laka te final thleng khan Austria laka po atop thleng khan harsa ema Siko laka kan khel thleng khan harsa to hle ani khatiang kha ani mai world cup chu hetiang hi ani tlat ma se atopa chuan keima ni nge in hun tha kan in siama mol chung kha kan thunun hle ne hle ani ti nu po chuan tlom jok din muna kan lading zuya angin beidong mai lawa kan va beinon le ngat kha kan match khel dan tur plan kan thla thlam lo tlat kha tianga hne na changa min hlot lin tir tu chu ani kalome Franco Curvada Champions Pastale Rectangle de Diego atongin kani Julian match atop khan thimawangin it I out chua korka he hne na ri ilom le mai ropui tap in rokin chua tap ta kha group in team hi in lumrual le mai ti afiat maya te ram chum mun hrang le khawvel ram hrang atanga Argentina rokin na le Khirh tu mipuite ne na hian enge soive tur inai de kalom hle mai chun hun man nuam vek ule hriat rang mai tun match kan hne dana hian kan lom tak zet ani match poimol berte zinga mi emo Argentinian national team chatuan chanchina match khel nuam berte zinga mi ani in ka hria tilthleng angkim kha a hmuhnawm ema abik takin world cup machon kan ni miau awang hian ani voina he hmuna local mipuite chunga hian lom thu soi ka du'a min thlop tlat awang le min au phur thin awangin an ti dan thin reng ani a in lamatanga min lo au phur tu te chunga po kalom hle min du sakna le min thlop na hi kan dong renga hi kan tan apoimo ani heta phei chuan kan tual chung khel mual home ground na khel ang main kan in ngai chu thudik ani chuan chu thil chu kan chakna hnar poimo tak ani bok khel mol chunga hian thei top kan chhuah zel don voina po khan a hriat veka match masalama po khan a hriata hetiang reng hi ani thin an ram ai o hian a thathayang bera khel kan tum reng ani Julian helamale Tavia Patrick kani reporter telet public TV tan championship in elna hian thil thon thut thil tam taka thenga che Argentina ero than thleng poa in phum don po ni se kalmat mata kal zel mai ani enge indang lam bigna thinlung me tumruna jok tin ngei fil fiang ka sei thiam mai lo engkim mai kha ani vek mai engdin hmuna po in siam rem thei zung team kan ni a mol chunga hian kan nei engkim kan hnu chia thin tumru na le chakna kan lan tira chuan ka soi zo chia kha mipuite Argentina mi te thinlung chakna hi in norkal tu ani renga mason zel du na thinlung petu le atop thleng thak thei top min chhuah tir tu ani taka soi chuan 2-0 ani lai khan tlem chuan kan hnual man dewa tlem to si a ma se ne du na thinlung nein atop thlengin kan bei tanga ropui jok kan phor chuak le nge thin kan hriat fia tak chu he world cup machon chung hian gol tam tak kan thun to a hetiang din hmun Khirh le ropui hi kan machon don ti kan hrelo kani chuan van nei thlak takin atop kan thleng ta hram ani Antis podatan Mexigrillo kani pakhat ka zo du cha idam thamo ina buli tran le thai hi in ngai dan enele an Messi-a kha entinelo mu ve match to pa khan in vorsang ut maya mimal taka soi chuan ka in khel nuam hle a za zetin ka khel tha ani voina minute som ko chung zet ka khela nuam ka ti tak zet thei top cho in team hi pui rang ka tuma ti thei to ka pianga ka in perang ani chuan leo chungchang zong thudik tak soi chuan hril fe na tur tongkam po om lo hial zok tun world cup a che dan hi ro pui thlot ani chu wangin keini chuan pui chau kan tuma akianga omin thlop thlat kan tum boka lim tak le nuam ti taka om hram kan tum thin kan ta na thil ti engkim awang hian lom thu kan hlan mol mola
kan zinga a om thin dan konga po hian ani chu football chanchina ropui legend ani a khawvel la player thaber chanchin zong po a per ani chu wangin khawvela player danglam bik monster ani top mai kalome Goal thun it nai let tu isoya mase Inkhelh and call to referee chungchang player tele chanchin bumi te atrangin sawiselna tam takkan mua ina idanin referee kha diglo takin achung thurel sakani inisia oin mecha khan Egypt team laka thuthuk na asiam chungchanga khan hamdi fakhi achunga penalty pek chungchang le koa goal thunan cancel tap chungchanga khan Egypt team laka khan referee kha achesual palnge chesual lo zok ani na taka chuan thutluk na le ruling kha afia toka mipui hmuhlai ngei ani bok Egypt team lam khan referee kha diglo takin an soisel ni in ka hria an ai o in ka soi theilowa thutluk na kha chu afia tok to fole goal cancel oma chuan penalty om bok kan laka khan penalty a pe a fall goal om boka pathian hna lom thu om se hriasa angin kan captain khan ram ai o a in elna kan ma chon chung zonga kan thei top chuana kha lom thu min hril ani mi aya thui zok hi kal turin min bai seya ma se an du ang khan kan cheve ani hei hi bultran na tharatan mangzelin hian zara malam hun ala thange yang kati tur tak kha kati ani ti ka hrila chuan mustafa kha mitumru tak le beidon na hrelo ani thu le hemi atang hian bul ala ran tran chho zel tur thu ka hrila soiselna le vuina zong kha chu referee judge lama khan akok veka dressing room a khan kaluta kan tlangwal hote fighter hoka kokhomin kawa behloma kati tur dik tak kala ti chunjom zel don ti ka hrila he thila tang hian ra bi kala rap chho zel don ti ka hril bok soiselna le lung oi lo na zong kha chu referee lama khan akok bi kani kalome ti zong kha Argentina le Egypt te Inkhelh chungchanga player te thu soile ngai dan kan ran chop chuat thei te chu ani a comment lama ingai dan i lo thai trial ve don nia